Isaia bung 66 chang khat atang hian i lo ngaithla ang u. Lalpa chuan heti hian a ti, Van ka thut phah a ni a, lei ka ke nghah chhan a ni. In eng angin nge mi sak sak ang? Khawi hmun nge ka chauhna tur chu? Heng thil engkim hi ka kutin ka siam a ni si a. Chutichuan heng thil engkim hi a lo awm ta a ni, Lalpan a ti. Amah erawh chu he mi rethei taka awm, rilrua inchhir ngawih ngawih ka thu a khur thina lam hi ka en zawk ang. Bawngpa talhtu chu mihring thattu ang a ni a, beram lova inthawitu chu ui nghawng titliaktu ang a ni a ni a, thil pek hlantu chu vawk thisen hlantu ang a ni a, beraw haltu chu milem malsawmtu ang a ni a ni. Anmahni kawng chu an thlang ta a, an thil tenawmah te chuan an rilru a lawm thin. Ka koh lai khan tuman mi chhan lo va, thu ka sawi lai khan benga an hriat lo va, ka mit hmua thil sual chu an ti an ti zawk a, ka thil lawm loh zawng chu an thlan avangin kei pawhin anmahni bumna turte chu ka thlan sak ang a, an hlauh zawngte chu an chungah ka thlen tir ang tiin Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Zanah Pathian khawngaihna in thuchah sawina hun tha kan nei leh ta a, kan thupui atan chuan Pathian thu tih a ni dawn a ni. Tichuan hei thusawi hi Pathian thu a ni vek a mahse Eng tak hi nge Pathian thu chu lo ni ta le tih te pawh hi sawi kan tum ang a. Tin, chutih rual rual chuan eng tak hi nge Pathian thu lo ni ta tih mai piah lamah khan e Pathian thu awih leh Pathian thu thil tih theihna chumi pawimawh zia chu sawi thlen kan tum ang a. Kan chang inngahna tur chu Isai bung 66 chang khat atanga e chang Sarih chang chang na zo helai bawr hi kan inngahna ber tur chu a ni dawn a ni. Tichuan, hei hman zanah khan ka sawi tawh a, hun eng emaw chen kum 45 bawr vel chu Pathian thu ka lo sawi ve tawh a. Tin, chu bakah chuan a zirna hmunah hian chutianga thusawi pah chuan Kum engemaw zat, kum nga vel Pathian thu zirnaah hian ka zir ve tawh a. 1967 khan Jubilee Bible School-ah kum khat ka zir a. Chumi hnuah 1970 atanga 73 bawr khan Jorhat Theological College-ah Pathian thu ka zir ve leh a. Tin, chumi hnuah chuan 1975 atanga 77 thleng khan Yatmaw, Maharashtra-ah Pathian thu ka zir leh a. Chungte bakah chuan Pathian thu sawikhawmna Shillong-ah khuan tum thum Pathian thu ni sawm awh sawikhawmna khawvel hmun hrang hranga mite nen ka tel ve tawh a. Tin, Calcutta khuan vawi hnih Ka tel tawh a, tin Pune ah khuan vawi engemaw zat a ka tel tawh bawk a, tin Bangalore ah khuan ni sawm aw ka tel tawh a, tin Bombay ah te leh hmun dangah India ramah te khawi emaw chuan Theological Seminar an tih ah hian ka kal tawh a, tin ram pawn lamah 1983 khan Amsterdam ah te, tin Copenhagen ah te chungah chuan Pathian thu sawikhawmin ka kal ve tawh a. Chung thil ka zir leh ka kal chhohnaah chuan ka rilruah hian eng ber hi nge Pathian thu le tih hi ka chiang tual tual a. Mi theology te, mi in hming hrang hrang theology an vuah te, Chung chu ka ngaihtuah thin a, chung chuan mi hneh tak tak ngai lo va. Tichuan, tute thu phuah chhuah emaw te leh Eng eng emaw ka lak khawmin ka rilruah chuan tiang hian thil fiah ka nei a. Chu chu thuthlung hlui leh thuthlung thar hi Pathian thu ziaka awm, mihring tawnga ziak, mihringin a hriatfiah theih tura ziak, mihringin a chhiara a hriatfiah theih tura ziak, a ziak tirtu chu Pathian ni si, dik lo thei lo va ni tih hi ka thinlungah chiang takin a rawn in tuh a. Mi ziak te, mi sawi dan te ka lak khawm leh ka tih vel atangin chu chu ka zirtirna ah hian Pathian thu kum 40 leh kum nga vel ka zirtirna hun chan ve velah chuan mi tam tak chu chu a vawnin ka vawn tir nghe nghe a ni. Khawvelah hian finna a sang tial tial a, thiamna a sang tial tial a, Pathian thu thiam a, tun hma chuan LTH te kha kan ngai ropui a, chumi hnuah BTH te, BD te, MTH te, Doctorate, a, Pathian thua Doctor te tam tak kan lo nei ta a. Chung kal zelah pawh chuan ka rilruah chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar Pathian thu ziaka awm kan tawnga dah, mihring tawnga dah, Mihring hriatthiam theih tura dah dik lo thei lo a ziaktirtu Pathian ni si hi Pathian thu chiang ber niin ka hria a. Tichuan, chung awih lohna emaw, chung pawlh dalna emaw, chung chu a tak a ni lovang a tihna emaw rinhlelhna hi tam tak a lo awm ta a. Chung ka ngaihtuah chuan Pathianin a zawl neite hmangin chutiang zirtirna lo kal tura thil awm chu a rawn tarlang sa vek a. Chu chu Jeremia ah hian han en ta ila, bung 23 ah khan hetiang hian chiang zet maiin kan hmu a. Chu chu Jeremia bung 23 ah khan chumi Pathian thu lak dalna leh Pathian thu ang lova khawsak mai mai theihna te a lo awm chuti laia Pathian lawm zawng a nih loh zia chu hetiang hian kan hmu a ni. A ziak ngei hian chhiar ta ila tiang hian Bung 23 chang 29, Ka thu chu mei ang, tuboh lungchhut sawmna ang a ni lo vem ni tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Chuvangin ngai rawh u, zawlnei ho ka thu inruksak tawn thin te chu ka do a ni tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Hei tak mai hi zanah hian ka rilruah hian sawi ka duh em em pakhatna chu ni. Pathian thu sawi si hian, Pathian thu thiam inti si hian, a nih loh leh evangelist inti si hian, a nih loh leh Kohhrana Pathian thu tlangau pui ve thin si hian, Pathian a thu neitu do tawk lek hian Pathian thu hi kan lo sawi palh ang tih hi ka ngaihtuah a. Chuta Pathianin ka do a tih chu chumi Pathian thu ru thin ho chu ka do a ti a ni. Pathian thu chu engtin nge kan ruk theih tehlul ang keini mihring ve mai hian kan ti mai thei a. Tunlaiah hian Pathian thu rukna hi a tam ta em em a. Chumi Pathian thu rukna pakhat chu hei hi niin ka hria a. Pathian thu hi thawnthu anga sawina Chu chu Mitch an ti a, sap tawngin. Hmanlai thawnthu ang leka ngaihna, thawnthu mak ang leka ngaihna, chu chu a zirna phei chuan mi tam takin hei hi Babulon thawnthu ni, hei Aigupta thawnthu ni, hei Israel thawnthu ni, Israel hnam vela mite thawnthu ni tih mai mai hi a tam ta hle a. Miin Pathian thu khawi lai pawh hi Pathian thawkkhuma ziak hi thawnthu anga a ngaih chuan, thawnthu anga a sawi chuan, thawnthu anga a ziak chuan Pathian thu takna, infallible, a nihna, dik lo thei lo a nihna kha a ru then a ni. Chuvangin Pathianin ka thu inruksak tawn ho te hi ka do va ni a ti a ni. Kha kha chiang taka kan hriat hmasak atan thain ka hria a. Tin a pahnihnaah chuan tunlaiah chuan Pathian thua hemi thil mak tih, Pathianin thil mak a tih, zawlneiten thil mak a tih an tih, tin Lal Isua ngeiin thil mak a tih hi thil mak ni lo, natural calamities an ti a, khawvel chhiatna thil thleng pangngaia che ve ang leka ngaihna hi a lo tam ta hle mai a, chutianga sawi an tam a, chutianga ziak an tam a, chutianga zirtir an tam ta a, khawvelah hian chutiang chu a lo tam ta a. Chuvang chuan Pathianin thil mak a tih tiin a zawlneite tihtir te, tiin Lal Isua ngeina tih te, a nih loh leh zirtirten an tih te kha thil mak ni lo a kan sawi chuan a makna kan ru then tihna a ni. Chuvang chuan a makna kan ruk then reng reng chuan Pathianin ka thu inruk sak tawn ho te ka dawp a ni tih ah khan kan tel a ni tih kha kan hriat thain ka hria a. Chuvang chuan khalai taka kha a makna a ni, ropuina a ni tih kha kan thinlunga kan hriat pawimawhin ka hria a. Tin a dawt leh chuan Lal Isua Krista nihna Virgin Birth, nula thianghlim hrin a nihna te, tin Lal Isua Krista Tisa a lo chang a nihna te, a thihna leh thawhlehna zawng zawng te, hrilhlawkna lo kal tawh tih dikna a nihna te, tin amah ngeiin ka lo kal leh dawn a tihna, prediction, an tih chi zawng zawng Bible-a Pathianin a lo predict A lo sawi lawk tawh te, zawlneite a lo sawi lawk tir tawh te, amah Lal Isua ngei a sawi lawk te, zirtir 12 te nan sawi lawk te, khang thil zawng zawng te kha dik lo tur leh khang thil te kha ni lo tura kan ngai a, heng te hi chu tehkhin thu mai mai a ni e ti anga kan sawi a nih chuan. Pathian dik, Pathian thu dikna leh a Pathian thu hrilh lawkna ropuina kha kan ru then leh ta a ni a. Chuvang chuanin kha taka kha Pathianin ka thu inruksak tawn ho te chu ka do va ni a ti a kha. Chulai taka chu kan thinlung hian kan chian pawimawhin ka hria a. Chumi avang chuan Mizo Kristian te zingah hian pawr deuh a sawi ringawt emaw, a ring leh phur deuh emaw hi Pathian thu maw ti awl khawp a. Bible kal hian vawi tam tak a sawi thei a ni. Pathian thu nung dik lo thei lo kal hian a sawi thei a ni, a zirtir thei a ni. Chumi avang chuan tunah pawh hian thuhrilna nasa tak Zoramah a awm a, Nimahse Pathianin min do em? Pathianin Zoram hi mal min sawm em? Eng ang lek nge tih hi kan thinlunga kan chiam pawimawh hle in ka hria a. Chu chu e zanah hian kan thu pakhatna atan chuan kan duh a ni. Chu chu pawimawh ka ti em em a ni. Tichuan a pahnihna atan chuan hemi Bible Pathian thu hi hetia keinina Zo tawnga lehlin a lo nih takah chuan, Sap tawnga lehlin a lo nih takah chuan, a nih loh leh Latin tawnga lehlin a lo nih takah chuan, a nih loh leh hetah Hebrai tawng te Greek tawnga lehlin lo nih zel takah chuan khang thil te te ah khan he mi Bible thu hi lap tak leh eng emaw mai mai angin kan lo ngai palh a ni thei a, chutiang Pathian thu chu ni lo tih hi a thar a kan hriat pawimawhin ka hria. Chu taka chu a nih loh leh chu Pathian thu vek leh Bible vek chuan Engtin nge chu Pathian tu nghehna chu eng anga ril leh thuk nge nih min hrilh kha han en leh ta ila thain ka hria a. Chu chu Psalm 119 ah chuan hetiang hian a sawi a ni. Chang. 89 khan, Psalm 119 na chang 89 khan, Aw Lalpa, kum khua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a, a ti. Leiah hian duh duh a sawp thei angin Keini mihringte hian ngai mai la, kum khua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a. A sap tawng han ti ve khanglang ila sap tawngah chuan, Forever, O Lord, thy word is settled in heaven a ti a ni. Kan sawi nawn leh nge, Forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Entir nan mi tam takin vanah tih hi thing arsi khian a puang alawm an ti mai thei a. Mahse, sap tawngah hian khimi boruak zau a sawi dawn reng reng hian chuan heavens a ti thin a, van ram a sawi erawh chuan heaven a ti tawp a. Tin, Tih ngheh nghet tak tih hi settle a ni a, a awmzia chu vanramah Pathian chenna ah khan a thu hi tih ngheh settle a ni tihna a ni. Chuvang chuanin hei taka hi leiah hian keimahni tawng a nih avangin emaw Tute tawng atanga lehlin nia vangin emaw, sawp kual sawp kual theih emaw, duh duh a, hei chu thawnthu, hei chu chumi ni tih theih emaw kan ngai ni mai thei a. Nimahse Pathian thu khawvela kan nei kan Holy Bible a mi hi vanah tih ngheh a ni reng a ni. Chumi avang chuan lia tih danglam tumna hi vana tih ngheh nih si chuan vanin Action a la dawn tihna a nia. Chuvang chuanin Pathian thu awi kan ni em? Bible a mi hi kan ring ngam em? Bible a mi hi kan awi ngam em tih hi ngun taka kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Kei ka rilru te te chuan hetiang hian ka ngaihtuah thin a. Chute ka ngaihtuah thin chu hei kum engemaw chen chu Bible hi ka chhiar thin a, ka zir bawk a, tin personal Bible study pawh ka nei a, chungah chuan khawilai Bible hi nge ka la zawm lo aw, fel famkim ang chuan ka zawm thei lo tih chu ka inhria, nimahse khawilai Bible nge Lalpa ka la zawm loh le, ka la awi lo le, ka thinlung ka pawm a, a taka ka la nunpui peih lo le tih hi Ka dap ka dap thin a, vawikhat chu Sam ka han chhiar a, a tantir lamah chuan fapa chu kiss rawh u tih hi kan hmu a, fapa chu kiss rawh u tih kan hmuh chuan chuti lo chuan a thin ur anga kawng lakah a ti boral hlauh dang chu an ti leh nghal a, engtin tak chuan fapa chu ka kiss dawn ni maw? Mi nula leh tlangval inhmangaih ten in kiss thin. Fimah ten in kiss thin a, a en hi a hrehawm lam deuh. Sap nunphungah chuan nupa in kiss deuh dan te, chhungkaw in kiss deuh dan te, chibai aw kan han tiang hi an ni chuan an hmang mai a. Helaiah Bible chuan fapa chu kiss rawh u tia kan kiss duh loh phei chuan kawng lakah a thinurin min ti boral mai dawn tih kha an sawi leh nghal a. Chuvang chuan Kha kha ka zawm ngei tur a ni si tih kha thu pek a ni tih kha ka hria. Engtin nge ka tiang ka tia? Tichuan ka mut dawnah te keimah cho ka awm tein Lal Isu ka kiss che a ni aw ka han ti leh ringawt thin a. Chu chuan ka thinlungin kha Bible zawm duhna leh Lal Isu a kiss duhna kha ka nei a, Lal Isua pawh ka chungah lawmin ka hria. Tin, ka chhut ka chhut leh a, a, sa thisen ei loh hi hetah Leviticus-ah, a, Exodus-ah, Thuthlung hlui zirtirnaah, tin, hetah Tirhkohte thiltihah, a, sa thisen ei leh sa reh hlum sa ei inngaih bang ula tih hi tih kha, e, Tirhkohte thur vuak thlak a ni tih kha Bible-ah Thlarau Thianghlim nem ngheh tih kha Kan hmu leh ta a, a ka fanu min boral san tawh nen chauh ka dawng thin a, ani sathi thun a duh si a, vawksa kan lei khan ka fanu ta tur sathi thun a inchi nga inchi ruk vel tal ka lei tel zia, fanu in a duh tlat avang khan chaw ka nei chuan Engemaw bung in chi hnih vel tal chu kan ei ve ngei zel a, mahse chung chu kan chhut chhuak a, chumi hnuah chuan aa sathi sen ei hi thuthlung thar zirtirna a ni zel mai a tiin sathi sathi thu nei pawh lo thei lo a ni lo chuan khawiah vanram kaina lohna tur phei chu a ni lo. Ka ei duh ta lo a ni. Chutiang chuan he kan Bible a mi hi awi zel awi zel tur. Tin ka hmuh ve danah chuan thusawi ring apiang hi thlarau mi niin ka hre lo va, bingbilet tam apiang pawh hi thlarau mi niin ka hre lo va. 1963 atang khan lam permit hi ka nei tawh a, vawiin ni thleng hian ka lam permit hi a la valid ta reng a. 1984 atang khan taksa chetna hi ka nei tawh a, Aizawla a hmasa pawl tak ka ni maithei a, tun thleng hian taksa chetna hi ka la nei reng a, chu chu ka thlarau em em na a ni lo tih ka chiang a. Chuvang chuan taksa chetna nei te, lam permit nei apiang te kha thlarau mi berah ka ngai chuang lo va. Mahse khawvela lehkha ka chhiar leh mi rawng ka bawlpui heng John Rice-a nau Robert Rice-a pawh hian rawngbawlpui tur ten min sawm ve khang lang a, khawi khawi a maw rawng kan han bawl dun rak rak a. Tin, Josh McDowell-a te ho te hian min lo hmel hriat ve lehkhabu leh eng eng emaw te min han thawn ve rak rak a, lehkhabu cheng tam man min thawn tawh a. Billy Graham-a te pawh hmaichhanah a fapa te nen pawh Kan lo inkawm ve tawh a, tin, chu mai bakah chuan thingpui te kan han indun ve tawh a, chung chu an ni Pathian thu awi ka hriat ve dan chu Bible an pawm a, chumi Bible a mi chu a takin an zawm a, an nunpui a, chumi ang chuan rawng an bawl a, chu chu an thlarau mina niin ka hria a, Bible zawm tam thei apiang hi Thlarau mi niin ka hria. Chumi avang chuan helai thu hi han en vang vang ta ila, chu Pathian thu chu vanah tih ngheh a ni tlat. Chuvang chuan vana tih ngheh kha keiniin heti laiah lo ngaih phir si ngawt theih a ni lo. Chuvang chuanin keini thu ve te, keini ziak ve te, keini sawi ve te, kan phuahchawp ve te hi chu Bible thutak nen hian chuan han khaih khin ila liu sik a nia. Thu vuvuk saphung kui pawh tluk lo lek a ni tih kha kan hriat nawn leh hi ngaiin ka hria. Chuvang chuanin vana tih nghe hi leiah hian lo kar phawn leh lo tih danglam phit hi kan tum ang tih hi hlauhawm hlein ka hria a. Chuvang chuan helai Bible chang a sap tawng te kha sap tawng hrethiam kei aia thiam zawk in lo awm anga kan sawi nawn leh teh. Forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Han ngaihtuah vang lal a, forever, chatuanin a ni vek mai ni. Chatuan atan Pathian thu hi vanah tih ngheh a ni veng mai ni chu a ropui kan a ropui ti ru chu chu kan hriat chian pawimawhin ka hria. Tichuan hei thuthlung hlui leh thuthlung thar Pathian thu dik lo thei lo kan nei ta a, chumi ti danglam chung si leh awi thlap thlap peih lo leh Kan zawm thei vek lo nih pawhin thinlung lam tala a dik tih pawm ngam si lova e rawngbâwl ṭun ṭun tumna hi Isaia kan chang thlan khan a rawn sawi chiang ta a, kha kha inchhui teh ang le, in lo tlan chhe palh ang e aw, tlan chhiat dur dur lo tur a nia, hei. A, Pathian thu awi in ti rawngbâwl ve si a, khawi lai in emaw nu nuthlawi teng hneng deuh in an bauh hlek a, mei khup zul ho hi nep hi kan ti thei khawp a. Chuvang chuan helaiah hian a sawi chu he mi rethei taka awm rilruai inchhir chapo lo sim duh tiin Pathian thu khur thin. Pathian thu khur thin kha tak mai kha Pathianin a lam ka hawi ang a ti a. Nimahse Pathian thu khur ve lo, ama tih dan kha dik leh chapo a fel ni a hre tlat mai chu helaiah hian an sawi ta a, bawng patalhtu chu mihring thattu ang a ni a. Aw, Pathian thu khur si lo, Pathian thu awi tum si lo, Pathian thu pawm tak tak si lo, bawngpa inthawina ropui ber, Judate inthawina ah chuan bawngpa hlan kha inthawina lian ber a ni. Bawngpa va hlan ngul mai, bawngpa va tal tawp mai. Nimahse Pathianin chu mi a tehna chuan, chu mi a hriatna chuan, chu mi a hmuhna chuan kha mi kha tual thattu tluk lek a ni a ti. Pathian thu a kan khurh si lo va, Pathian thu zahna kan nei si lo va, thawhlawm emaw, a nih loh leh eng emaw thil pek emaw thil eng emaw a Pathian tihlawm tumna ringawt kha Pathianin tual thattu a lek ka ngai a tihna a ni tlat a ni. A pahnihna chuan Beram nova inthawitu chu ui nghawng titliaktu ang a ni. Inthawina lian ber pahnihna chu Beram no a ni. Kha kha mi rethei deuh chuan la tlin lo fo. Mahse Pathian thu khur si lova, Pathian thu zah si lova, Pathian thu pawm tak tak si lova, Beram no inthawina lian ber dawttu, khami thil hlan lian ber dawttu va hlan ve ringawt chu ui nghawng ti tliaktu ang a ni. Bible-ah hian ui hi a sang lo khawp. Mizo ramah chuan sa to ber a ni hial tawh. Kan Kristianna a tlan hniam tih chianna ka hriat chu uisa kan ngaisang ta em hi ning ka hria. Avang chu Pathian thu awi dawn chuan a ngaihsan lutuk theih loh. Ei loh ringawt phei chu Bible hian chhut ngun chuan sa zawng zawng pawhin chak chuan in ei thei tih Genesis atang hian a lo ziak ve tho mai a. Nimahselangin uisa hi Bible in an sawi nek thler thler khawp a, ui man leh Nawh chi zuar man hi thawhlawm bawmah thla ka thiam ve lo. Pathian an duh lo. Ui man leh nawh chi zuar man hi thawhlawm bawmah thla ka thiam ve lo. Chuvang chuan chumi awmzia chu Beram nova inthawia Pathian thu pawm si lo kha, Pathian thu thawnthu leka ngai si kha, Pathian thu kha a tak ni lo eng emaw te te, a thil mar te kha natural calamities lek a ngai si kha Beram novin a va inthawi ngawt an thei a, Pathianin ran zawng zawng a ngaih mek ber ui nghawng tan a, ui nghawng sat chhunga Pathian nen inthawi lekah a ngai nih chu. Chu chu kan thinlunga kan chian pawimawhin ka hria. Chuvang chuan ka unaute u, Pathian thu hi eng lek in nge kan ngaih aw tih kha zan en chiang ta ila. A dawt leh ah chuan thil pek hlantu chu vawk thisen hlantu ang a ni a an ti leh ta a. Vawksa hi Juda te tan chuan an ten zia chu a khawnge Maccabees bu te kan chhiar chuan kan chiang mai a. Tin, an inthawina atan chuan phal a ni lo hrim hrim ringawt mai ni. Vawk te chu thil pek hlantu, thil pek hlan tan tan, a thlai thar te engkim hlan tan tan, Pathian thu ngaisang si lo, Pathian thu thawnthu lek a ngai si, thil mak te ring tak tak si lo, a nih loh leh hrilh lohna te pawm tak tak si lo chu vawk thisen hlan tuang. Pathianin ngaihtuahna tual thah te, ui a inthawi te, vawk thisen lan te chu a pawm dawn lo a tihna nih chu. Pathian thuawi a pawm zawk. A dawt leh ah chuan an sawi leh ta a, tiang hian beraw haltu chu milem malsawmtu ang a ni a ti. Beraw haltu chu milem malsawmtu ang a ni. Ringtui ber. Pathian nena rimtui a hlan thin. Thupuan chhiar phei chuan berbu ah khan rimtui an telh thin a, kha rimtui kha tawngtaina tihna a ni a, mi thianghlim te tawngtaina. Chuvang chuan beraw hlantu, rimtui hlantu chu Pathian thu awi a nih si lo chuan Pathian thu pawm a, Amen tih thu nih si lo chuan helaiin an sawi chiang a, chu chu milem malsawmtu. Pathianin a ngaihnep tha pali kha an sawi ta tei ber hlan thlengin. Chuvang chuan kan ram hi, Zoram hi, Kristian intih te hi he Pathian thu lo hi a dang kan nei em? Hei awi turin kan inbuatsaih em tih kha kan thinlung a kan chian bal ngaiin ka hria. Kan thinlung a kan chian bal ngaiin ka hria. Kan inah Bible kan dah tun. Nimahse chu Pathian thu thil tih theihna chu kan ring si lo. Chutah chuan chhandamna a awm, tah chuan damna tak tak, tisa damna a awm. Tah chuan nun dan thianghlim a awm, tah chuan thil tih theihna a awm, ramhuaite tih tlawmna a awm, chanchin tha hleuh dan tur a awm, engkim awm a ni tih kha kan thinlung hian a pawm si lo va. Chuvang chuan ka unautu kan ina Bible hian thiam lo min chantir a ni, kha Pathian thu ka van a tih nghe ni tlat alawm. Chuvang chuan heti laiah hian he Ui nghawng ti tliaktu ang lek hi kan lo ni palh em? Vawk thisen en hlantu ang lek kan ni em? Milem malsawmtu ang lek kan ni em? Nge Pathian thu kan awi ang a, rilru a inchhirin Lalpa thua kan khur dawn? Kan rilru kan inbuatsaih chian a ngai hle mai. Tichuan kan thutawmna lampang hnaih hret hret ta ila, tah chuan kan thutawmna lam atana kan duh chu, chu Pathian thuawi a ropui zia leh chu Pathian thuawi chu Bible-in a sawi dan tlemte han sawi ta ila. Chumi ka sawi hma chuan pakhat te chauh Isua zirtir ka han belh hlek ang a, chanchin tha Johana ziak Bungruk ah khan a sawi a, chuta a sawi chu, Hei Bible a zirtirna hian sual te hi a enlen hleih thlu a nia, ngaihdam thei lo sual pakhat, ngaihdam thei lo sual pathum awm a, pakhat chu Pathian thu pawm lohna, pakhat leh chu Thlarau Thianghlim sawichhiatna, pakhat leh chu Pathian inpuanna, true revelation, true creation, an ti a, Pathian ina thil siam hmanga a inpuanna pawm lohna chu chu Bible-ah hian en mah ula, ngaihdam thei loh sual a ni a. Chutah chuan ngaihdam thei loh sual pathum sual lian ber zinga pakhatah chuan Pathian thu pawm lohna chanchin tha zuna ziak khan chiang takin A rawn sawi ni nghe nghe kha. Chuvang chuan, miin mi duh lovin ka thupek te vawng lo mah sela, keiin thiam lo ka chantir lo. Thiam lo chantirtu pakhat a nei ni. Ka thusawi kha, kha mi thu ngei khan nikin nia amah chu thiam lo a chantir ang a ti a ni. Kan pawm em chu chu Lal Isua sawi nih chu. Tichuan, chu Pathian thuawi chu a hlut zia leh ropui zia kha thufing bung khat chang 33 ah hian han en ta ila, Ka thu pawm apiang te erawh chu him takin an awm ang a, thil tha lo hlau lovin an awm hle hle ang. Eheu, a va nuam em ti ru, keini inchhung zawng a ni lo deuh thin, tunlai Zoram zawng a ni lo deuh thin. Kuminah te hian eng tak ei ang emaw tih hi thingtlang unau tam tak leh Aizawla keini ang mirthei chuan kan buaipui mek asin. E, chhungkaw thenkhat awm thei deuh ah te chuanin a ni lo le, chhungkaw thenkhat awm thei deuh lo ah te pawh a fapa lo haw nen a riah chuan a pa muhil ngam lo, a pa a awm chuan a fapa muhil ngam lo, ka fapa in mi tuk thluang em, ka pa in mi tuk thluang em, chutiang chhungkua chu a tam tawh sin. Engvang nge a ni ang? Pathian thu kan pawm lo a ni ang. Pathian thu kan awi lo vang a nia. Hetah hian Bible in a sawi alawm, a sawi chiang alawm. Ah, chutiang ang chhungkaw harsa tak tak chu kan rama hausa ber ber te inthleng hian ka riah chilh tawh si. An fate zanlai a rawn rik thuai mai chuan ka thaw lo chuan chhungkaw member dangte tho ngam lo te an awm fo si. Engvang nge Pathian thu kan awi tawk lo aniang? Tangka! Milem chibai kan buk a niang. Khawvel ropuina milem chibai kan buk a niang. Thiamna milem chibai kan buk a niang. Sanna milem chibai kan buk a niang. Mahse la kan Bible chuan Pathian chuan ka thu pawm apiang te erawh chu him takin an awm ang. Aw, him takin an awm dawn nih chu. An him tlat dawn nih chu. He tan kumah pawh an puan mai ang, natna hri lo len pawn an him mai ang. Him takin ka thupawm te chu nawm ang a ti. An rilru thlarau taksa Pathianin himna a tiam a nih chu. A dawt leh chuan. Thil tha lo hlau lovin an awm hle hle ang. Thil tha lo an hlau ve lo vang a, an awm hle hle ang. An thinlungah khan peace and tranquility awm hle hle na hahchawlhna awm dawn alawm. Lal Isuan thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u kan hnenah lo kal ula, keiman ka chho tir ang chu ti a ni. Chuvang chuan zanah hian thu ngaithlatu zawng zawng ten in Bible in in ami kha a hlu ni, vanah tih nghe ni, khami kha chhungkaw hlimna atana tha ni, chhungkaw inremna awm hle hlehna muanna atana tha ni, chhandamna inhriat nana tha ni, thlarau mi nih nana tha ni, taksa dawm nana tha ni tih i hria ang u. Pathian thu kan za tan malsawm rawh se.